Oh, tun tum video content a chuanin sport racing bike lampang category kan lut anga Kawasaki Ninja ZX-6R a hming ania racing sport bike mizo tena nalh kan tih leh kan nalh tih chi Ninja category bike thar ron om tur ania a body leh a pian hmang han en kual taila hei a nalh khawp mai a rider in a khalh lai te a seat awm dan te a rawn lang a seat height hi 830 mm ania a seat height pawh zia viau mai 830 mm chuan hei 5'7" ania khalh tu hi hei hi a lan dan tur chu ani ta a riding position te hei rider in a an han khalh lai engine hi 636cc ania liquid cooled engine changkang tak mai kha a nei bawk a chuanin inline 4 CYLS a torque hi 69 newton meter hi 11000 rpm a pe chuak ani a torque maximum torque pawh zia a chuan maximum power hi 124 hp hi 13000 rpm a pe chuak a 129 hp with ram air ti ani a hi display nal tak mai an nei a hi ani ta a hei 6 gear in 24 kilometer per hour khawchhung a khala tan pawh hei a tha viau dawna gear hniamin a tlan thei 6 gear in tlan thei dawna man hi 11.69 lakh ex showroom price in India ani ati zawng kha